Zamsu tia sap tongan saidan chu ole invite chi bai fekule comment lama hemi indeed milau zota chu tuntum sap tong kan zirna hianin kalau chang don ani invite chi bai fekule simple english mizo youtube channel tang le facebook page rang kalau lom le vega cheu tuntuma point sap tong itana tha tu le tangkai tu te pasari kan zirdona chu mai ba chu mi pasari jinga chuan hemi hi lo soi fiang hal don ani soi fiang mai pon rovin aman dan po ka lo tel hal don chu bang chun he video hi atir tang atop theng lo en chok tur chen ka som tak se cheni ole zir chun samang o zamsu tia sap ton saidan chu tuntuma hianin kan zir hau don ani ole sap tong hi kan thiam du ni chuanin hai tuna ni tina kan man thin ang chi te hi ka video dang apo ni se tuntuma po hian kan zir le dona heng te kan soi du huna kan soi par thai nan chuanin heng te hi kan bai hat ti ti a kan thiam bel hi angai ni chu tiang ani lo chuanin sap tong hi thiam har em ani ole ma se heng te hi la thiam thilo ni chuanin lo lungai du so tuntuma hin kan ziranga i thiam nge don ani ole pakhana tan zamsu ani chuan how to say in english he tiang hian kan soi thai ani zamsu ni chuanin don't be nervous don't be nervous omje chunge di chuanin zamsu tina ani mai ni khriamem zamsu ni chuan don't be nervous ti mai tur ani ole apa ni na tan athonin thil bai sei su ani engkim mai hi athona thil kan bai sei ni chuanin thil hi afu thailo ani chuwang chuanin thil athazok te kan nu ni chuanin poisa kan pek te ngani hai epa pon I thau hi athazol chin hi chu enge di chuanin leite angaya athafi pek te angai thin ani tro ole athonin thil bai sei su ani engkim hi khovela hen athonin thil hi kan dong lo tro hoi bot po hi kalaya hemi ing po hi kalai ni atiang khanin thileng kimi hemi mic te po hi tuna video ka siam nai kalaya thil reng hi athon hianin thil hi anei thailo ni chuwang chuanin hei kan von ren ngai ni hetiang hian kan soi thai ni athonin thil bai sei su ni chuanin don nyanyang bai sei ni chuan expect don't expect nyanyang thil ni chuan things for athon ni chuan free ti mai tur animo don't expect things for free athonin thil bai sei su ti na ani mai ni ti chuan dar saria na ka bang ani chuanin how to say in english dar saria na ka bang ani chuanin na ka bang ani chuanin ka ti soinan I kan ma ka bang ani chuanin I get off na ni chuanin work at dar example dar saria ni chuanin 7 o'clock ti mai tu ani I get off work at 7 o'clock omje chu dar saria na ka bang ti na ani mai ni ti chuanin min ti voice wai mur ka chel mega ni min ti voice hatia kan soi chin na khan he tiang hian sapin kan soi thai ani all someday you know don't bother me min ti voice ni chuan don't bother me ti mai to ani ole ani chuanin zamsu ni chuanin don't be nervous ti chuanin athonin thil bai sei su ni chuanin don't expect things for free dar saria na ka bang ani chuanin I get off work at 7 min ti boy su ni chuanin don't bother me ti mai tur ani okay now I will say mizo part please say english part okay zamsu ani chuanin okay athonin thil bai sei su ani chuanin
very good dar saria na ka bang ani chuanin okay very good minti boy su ani chuanin don't bother me ti mai tur ni hre thiam em har saim har salak dro ta hian hai hi nervous itur mo nervous ti chuan expect for free heta hian entian don't expect things ta hian for hi local thin tur ani mo for free hai chu an zom trak hetiang phrase hi chu bai hat top chi ani mo a thonin ang che for free ti mai tur ani mo chuanin I get off hai po hi I get off work na ka bang i chuan I get off work hai hi work vati lo tur mo a pronunciation hi work vati tur ani ti chuanin don't bother me minti boy su ole tuna chuanin ka hlia lenga ka du ber pakhating an zolan choi manem are you ready okay ani chuanin minti boy su ani chuan phân thiam về pakhating an zo leng zo zong chang tlat thiam mai ani chuanin dar saria na ka bang ni chuanin sei thiam ne mai son tak zet ani ole zir chun zo mong ivaraive hai hi kan thian de pon min hau nan an mang to thin mai thei ani ivaraive tiam zo tonga kan soi du na khan he tiang hianin sap tong kan soi thei mai ani tian ivaraive ni chuanin you are ivaraive ni chuanin ta hianin or something you are so long you are so long je chu ivaraive ti na ani mai ni kalu ana pumna te luna te tro mi hua hian alang thei ve si lawa achung lama tor ji ni wang hianin na tho lai ten lo nat phai chuanin ati der the kan ang thina tro kalu ana ani chon how to say in English kalu ana I have a headache je chu kaluana tina ani mai ni ti chuan comment lama zo na min zo kha indeed achan enge ti kha comment lama khanin mi pakhatin min zo ta chu enge ni chuanin hemi indeed ti thumal ngor hi chu mi zo tong chuanin emi lutuk lam soina hian kan mang thaya abik takin tak zetani ti hianin letila kan le solo mai thainim zo tong chuanin hemi thil alutuk soina lam hi ani ni entinan ka chiang tak zetani khate kan soina khanin tekhinan example phat kalo selok nga ithian pa khanin suta chuanin kanu chui mu mo emo suta chuanin kan bong bo khai mu mo tia mu chiang ya ka chiang tak zetani ka mu chiang tak zetani khatianga kan soidu na khanin hetiang hianin indeed hi kan mang thai ani chuan heta hian hei hian le don taila ka chiang tak zetani ani chuan ka chiang ani chuan I am sure tro ka chiang ni chuan I am sure ka chiang tak zetani ni chuan I am sure indeed ti mai tu ani thiam em I am sure indeed ti mai tu ani comment na ba khanin hai kan hria du ang chi dekha milo zo thila ti chuanin kai pon karem chan ma sabera hianin hetianga hianin kalo tel thin don ani ole ivaraive ani chuan how to say in English you are so long one more time you are so long kaluna ani chuan how to say in English I have a headache kachiang tak zetani ani chuanin I am sure indeed ti mai tur ani ole mizo tong lo soi nga ngin sap phatin lo soi roi manem are you ready 1 2 3 go ivaraive ani chuanin okay kaluana ni chuan how to say in English okay kachiang tak zetani ani chuanin engtinge sap tong sayang
Okay, very good. Bạn suy thiêm về. Anh ấy cho nên cái đủ bẹp bản nhiên ở rằng cho bản nhiên. Are you ready? Cái chiang tắc rất là anh ấy cho nên anh kinh sayang. Okay, very good. Anh ấy cho nên anh ấy rồi chơi là thằng lẹ. Anh ấy oi thiêm rồi băng. Ivarai về anh ấy cho nên nó thiêm thâu cái gì? Bạn thiêm thầy về lẹ. Pakhana tanga pasari na hi kasauthi nang khanin sap tong thiam du tak tak ni chuanin lo en non la en pa khanin lo soi ve du sing ka som tak se chen ti chuanin min support tak tak ani chuan he ka YouTube channel him lo subscribe sala ti chuanin mamo tu te hne na le idu sak te hne na khan ka video te min lo share sak ve tu chen ka som tak se chen ni ole kan tang ho nga nangin min lo share sala ka video tak tak a thonin mo he tian sap tong sir thai na hi video ko lo siam thin don chu wang chuanin min support tak tak ti khriat nan he ka YouTube channel a video tem lo share sak tu chen ka som tak se chen ni ole next video kan hule do ne bye bye